Sinin chen na a chuan hmeichhe mo kawr ha chu alo langa chu nu chuan li jing jaw hi ka du in ka achil em a kumsom chuang lai a fan ka ni to vanei thak takin mitam takara vanei falin vo in hian kan in nei don ta a ti a ril ru chuan alo ngai to a hma a mi pachhelo ve tak chu panin ani chuan akut alo von saka a hlim hmel hle ma se a hmel chu ron in thlakin a hlim hmel chu lau thawng hmelin a ron thlaka a pasal jing jaw chuan aluwa vuanin tuya a hnim tamai su kian kian tia kawin shemhuna kalau lo ma che ti pa in alu chu ala chhuaka kian kian po chuan nang hi sakolini ti in alo tal ve jing jaw chuan huat mel takanam sonin nang hian engtiang fakawin nge min a chela min nei theinan ka u naw nu mi ruain I kidnap tira ipong swa tir boka chu mai du tok lawin I that boka ni alo ti ma se kian kian chuan ta ti ani lawi I u naw nu nen khan min mana ama khan min kidnap tu te kha ati thin rima chu wanga ni a chunga khatyang kha a thlen alo ti ve a ring du si lawa chhuata nam tu in do soi su min nei chan kan ti hlo tlingang ati pom tho atum alo chang ve tlata ma se pom luin ba ta pa tui oma chuan a thelu ta lau thong hle in kian kian pon top turin a nge na ma se ani chuan top du lawin kanin nei zan hun sha jengnan kan record bokang ti in a record ta ba ta pa om kian kian chu panin a korte chu a du lo chung phel sakin a swa lui ta zui bok anzo nu chuan in hacha in anaute pani chuan kian kian chu an lo mani enge ka chunga ti tum ti in alo hlau le to hle jingjaw chuan inga ma alo ngai lo zui kian kian chu mun chop thim dewa thelu tin sazu alo om cheu boka a hlau hle ngai damadil chul to a thiam lo ni mya lawa po chuan ma se jingjaw chuan za ngai na alan tir du der si law a shom thei ang berin inun hi ka siam don ani ati bau mai si mi ada na ada lutin a omte chuan an soi sa an tir thei le a en kol tu te la chuan thi si lawin shom takin an lo soi sa bok jingjaw ma chuan akut te chu an ti na puiturin a ti lom loma I u naw nu kha ka tha ani lo tak tak ania ti in angen lom loma khonga ya chet la ka hantum chuan abul hmeichhe chuan lo shilin ngai thlasu ama wang hian I u naw nu kha athi sin an soi sak lai khan khonga ina an lan tir do nem ni alo ti chu wang chuan te thin rim le zwalin jingjaw chuan a soi sa tu te hne na chuan ayana a soi sa turin alo ti kian kian chuan tinge min tha zawk mai lo a shom e mai ti in anna tilutuk chu ni kho she lawin om ta nge nge an omna damdo in ni om taka chuan an lo endika ultrasound lo ti in an han en chu naute alo pai ring maya jingjawan va shil ngal awa thlen chuan kian kian chuan a ke wanin ngai damalo di le ngal chiam anaute wangtal po apui turin ati khongai in min kaltir shamro ti ma se jingjaw chuan he naute pian po la piang lo hi engatan ma ka te lawe ti in paisaka awole ta ngala ka u naw nu po kha I soi sakla in na asia I tha khan nun na achana sin chuan khatyang chia kha inaute pai chunga hian ka ti don ani ati chuan ti lo turin angen lom loma I u naw nu kha ka tha ani law khonga in min ring sham ro ti ma se a ring do si law doctor te ho hne na chuan naute chu ti ta tur chuan ati a chwa san kian kian chu a chap tuar tuara pona thlen thleng chuan a chap tho mala sha ta wang chuan khongai vele dewin atlan lut le ma se chhuata thi sen om che awa mu khonge om awati anni chuan atlan bau thuan lo soya nangni milak tak lo hauti in a vin hloma hun te lo liamin kian kian aron langa amu hil chu mangthalo takalo neya alo tal vak vak har thutin abul chhuata afapa thi sin lo lua ka mu chuan a boy pui ngala jawli tia kawin damdo in a pan pui doctor ne na chuan afapa chu chan turin angena
doctor chuan afapa chuan leukemia aneya a enkol nan poisa tam takan ma mo tur thu le zai nga la ngai tur thu a shile engzat nge ngai don a han ti chuan million khat lai lo nga ya anei si lo chu alung ngai hle a afapa chu enkol masa turin le aman chu engti kon zong powa aron ngai to tur thu a shila poisa peksa angai lauti ma se nasa taka angin ta ka chuan a phal sak ta sham an soirem chia dia chuan jing chawaron lang ve le hlol doctor ho ne na chuan tu man kha son kha en kol suang cheu aron ti a ken chuan chu tianga tilo tur chuan a ti rekin jing chaw chuan kum nga lai tlan bawa ka zon mu lo che iringem ni a ti a doctor ho ne na chuan a en kol a peng chuan in shia ang a ti a ken chu alo hoi phok le doctor chuan an oxygen nim tir chu a phoi saka chu tianga tilo tur chuan a nge na ma se an zom ngam si law jing jaw ne na chuan enge kalaka hian i du a ti in a zo ta ringota chingchi in khonga in min kal san shamro ka fapa hi en kol tirla adam theinan engpo ka ti ang a ti a jing jaw chuan engpo mo ti in a zokun nyama kasala changang che a ti a ken chuan nang hi sakolini hi zangai na poi nei lo a ti a afapa kharon chong chuakin nu a she om lutuk aron ti a ti ngai na sha to si law jing jaw ne na chuan ole isoi anga piang chuan ka omang isala chuan ka changang a ti ta nge nge ani po chuan naupang chu en kol na petur chuan a signal nga la an nor lut ve ta nga le jing jaw chuan kian chu na yin ti kha chuan ka thun hnuai a ku ni a kasali ni ti in shereng to ang che a ti a akal san ta ngal klap lo langa pachen khat an lo om kho ma an na chung chang te lo soin an lo nui hwa hwa jing jaw khan kian kharon kai lu tin an ma a adin tira midang ho chuan awa chelo ve akko nga te ro pui si khum lama a zeidon lutuk avun te chu ano hle mai an lo ti hloma jing jaw chuan poisa the phein in phel chen ta che I na chu I shiat kha ati a ken chuan min ti za mo I lo tum renga ati a she ta chuan a in hlip chen ta mai midang ho po chuan poisa churon the phein in phel zel tur chuan an lo ti a ani po mi tuitla zoi chuan a in phel zela akora han phel tur chu a she kher mai jing jaw po chuan nuam lawa ti chana chutakara pakhat vakal na yin nula zan in chu ka ne na ira kang nuami ti don tuk ti ya va khoya tum chu jing jaw khan ron tlo sonin kalson turin alo ti ken ne na chuan poisa imamo ani ti ro keman ka pe ang che ti in poisa mang chuan avom li a chap zoi chuan afa patan chuan ti in poisa chu achara hospital alo omle to in afapa khan bone marrow transplant ti alo nga ya ma se a milan van ema wang chuan alo lungai hle a akyanga chuan mi pa pakhat alo oma lo hne min apai be chinem a han ti chuan jing jaw chuan a hwa thole a pui don lo thu in alo chang chu pa chuan lungai su ti dan kan ngai to zel don ya ei tur ka vala yang che ti ya asama chu sak chuan jing jaw le hmeichhe pakhat hian an lo mu a chu nu chuan ken chu afapa adam lo lai pon mipa ala thlem zel chu anya alo ti a jing jaw thin rim chuan va pot thawin nang hi ini na I the ngilem ni kasali ni ti in sherengang che chuan mipa dangte I lo lem vela hospital a han ti a ma se lawin soifia ve atuma ani nen kha chuan chian moi lom kan ni alo ti jing jaw ne na chuan afa patana bone marrow transplant tur chuan ange na alo du law ka fa po ani ka ring nek law alo ti a meichhia kharon kalin ni e una pa jing jaw ifa nge ni empty test kha acha ang alo ti a kyan chuan chu nu ne na chuan jenjian lo ngoi ro midang chung ko boina alowin ro su ati a ma se jing jaw chuan lo chanin izak na nge ka unaw nui thatto a ani hi loti boy tum hlek su chuan kha ison kha ka chan ho lawang ti in an kal san da ya
ken chuan a zui pui sham tur chuan a ti a mase kara tlanin jani khan unapa so min lo zelania a han ti a dar thalanga tang chuan a han ena a khongai ve deuh box si mase driver ne na chuan tlan chak turin ati ta zawka ken chukonga chuan tlu in khongai in ka fapa pui sham ro ifa ni ve thawa sin ti in a chap zoi zoya hospital a fapa chu a thian pa khan lo puya awa then chuan a chau mel hle a fapa le a thian pa chuan tingi an lo ti vata a tha thu in lo chang a fapa te chuan anu keima wangem ni ilunga ya mi ti anga pa ka nei lo wangem ni ti in pate wanga hi ka pa ni mai se a han ti chuan a thian pa po chuan lo nuin te reng mai ti in lo chang ve a ken chuan kalungai hleinem boya ti in lo stil chutia an pathuma an lo in bevel chu room po na changin chingjaw le jian khan lo sha in jian chuan azak thailo hle mai a son so ifa party in a soya chutakara mi padang thlem na na mang boka alo tili a jingjaw thin rim chu valutin anaw te hne na chuan he no pang hi lo shwai chuak ru ati a Jawli le Mr. Wang chu an shwai chuaka ken la angonga rekin banga anam beta ane na chuan nang hian ithil tiam ilati lo tling re hleinem kalaka tan botum boi su angche ati a ken chuan tinge min tha zawk mai lo le alo ti le a messaging jaw chuan ala hun lo ti in a chuaka jiani la khan cho alo ti mel le a chuak zui ve ngal pona chuan tu te emokolin atana thil te tura shilin ken chu da chasak turin ati a ken po chuan a fapa mulai chu alo puya chutia a thu hle lai chu nunglama changin tu emo hian thil arun hnim tira ni kho shilawin ta ngal an shwai bo zui ta daya arun harle chuan in saklai ni taka alo oma phuar be in alo zui bok mi pachen khathian an lo huala an ni haula chu an hur melin poisa kan nei lo mel hle a aka an no na an po thlak chuan tu tengei ni min chwa va ju ti in min khoya ni vai chuan li jan ja wan a chwa haula wang che u ati a an ni chu an lo nui war ra ama min ti tira lom ti in khoyan tum wa nei thlak takin ken chu tal chwakin tlan chwa atuma mase manin chwata an bo beta akorte chu an po honsak chutia an suan lai chuan chung achunga thil thleng te chu jingjaw ti ani an ti wang khan a reu ru chu an hle maya a fapa angai tu po chu khongai hle ma se thlantur nei to lawa in nga in ama bo betu kapape tin atlan thuta ina chang chuan a zwang thla a jingjaw a ron thleng ve che bok vane thlak takin ken po analo hlawa aron harle chuan hospital khuma alo oma akyanga jingjaw kha alo chu ane na chuan iwane le mai izwan na khan net lo lo se chuan inun na ichan nge yang alo ti a chu mai ba ka inun na hi chu ti maya atop kala phal hleinem ti ya chwa a han tum chu lo van betin ane na chuan jawli hi ifa padik takani sin khonga in bone marrow transplant chu ti sham ro ti in lo ngen le a jingjaw po chuan angai to tange nge ken chu Mr. Wang nen lo chu in alo ne ma ken chu lo wa ha chol turin ati ma se a tha thu alo shila a hliam ta chu engma ani lowe alo ti tlata Mr. Wang chuan tinge test nei ati kher ni genetic resting le bone marrow test ati le khera huna du mai si ti in lo phun ken chuan ichawang nangma loveres la ate chuan akal ve maya akal no lok chuan jingjaw run chwaka thin rim dewa run bia in a report ken lai chu a mu jawli chu a fapa ani lo ti in a han soi chuan ken chuan ani theilawang I fapa nge yani alo ti a chutia anin hnal boy lai chuan doctor run chwaka a report ken chu atani lawin midang ta zo ka ni thule an report dik tak chu a han pe a alo in mil nge ya
kian po a thoving sot jing jaw po chu a in beng dai ve dewa ma se genetic testing result ve thung chu alo in min law jing jaw thin rim lutuk chuan so if a person so ka bone marrow hi kan pe hau lawang pe non le na a po ti in a thin rim hle a chu an result chu jani khan doctor lo thamin alo siam danglam tir hi alo ni a poisa tam tak alo pe bok jani chuan ka ko ngai oma I in chhir don kian alo ti a ani la chuan jingja puina dilin alo suya ange na ake te wan ma se ani chuan alo pui du si lawe beidong tak chuan a kalsana narsin kian ne na if ba chuan transplant ati vat lo chuan zan in po hi adai kher lawang ati a akalson ma chuan jingja po chuan alo she thoi ve a akara chuan in ngai to in a thin rim hle a tingi hetianga ka om ti in ama le ama chu a in bia a kian chuan a fa pamulai chu alo om puya lungai in transplant ti tuar a mu thei si lo nen jawli po chuan nu lungai su o ti in a hnem ve a thi po ni ila kalo pe non le huna ifa pa tho ni le ka du ani ati chuan alung chhia chu in sum zo lowin atlan chuaka pona chuan ava chapter ringot maye chutia a chap chu jingjaw khan alo mu a khongai ve deuh bok nen chuan a sha lo chuan transplant ti tur chuan alo rem ti a kian te hne na chuan nurse chuan transplant ti tu turan mu thu aron shila arang thei angber chuan anin prepare ngal angai aron ti a alom hle chuti rualin jingjaw po in zaina khuma alo mu a doctor chuan nangmani pe ti hi shri du lo tak tak amu alo ti a ani chuan angai lo ve ti in lo changa ti chuan an chan ta bok jawli po operation turin an nor luta pona chuan Mr. Wang nin khan an lo ngak doctor ron chhuat chuan an lo zot vata doctor chuan in zai chu an hlotin thu in lo changa kian chuan tunge an mani puitu chu tia a zo chuan kan dam lo te phalna lo chuan kan shil thei lo che ani e ati a ani po chuan ole ani chuan alo ti ve mai Mr. Wang ne na chuan kalom lutuke ati a kian ne na chuan chutia ngai tu angai lowe alo ti ve bok ma se Mr. Wang hian jingjawin transplant kha akal tlang pui ni ti chu alo sheru ve renga hallway an kal chu jingjaw te nen in tokin ani la chu alo chak lo mel hle maya banga von na anda chu wanin alo kal ve a ma se an mania mu ve le a thla nga la kian chuan bianga beng popin nang hian min pui du lawa ila sha ang ati a kalsna tum chu lo wanin tuna chuan ifa pa pon en kol na amuta a ithil tiam kha e hlen nge yanga yang ti in zoi tur chuan ati ma se ani chuan nang hian min pui re hleinem kangen na sat viau che po khan enga ma min ngai lo ani kha alo ti a avon na ti tlaniamin anama jingjaw chuan ani chuan ti in doctor ne na chuan jawli en kol na chu ti top turin thu chu a pe a kian chuan hospital ani hi I thu in iti theilo alo ti ma se ani chuan ka thu hnuaya omani he hospital hi alo ti a Mr. Wang khalo in rolin kian ne na chuan apoi lo hospital dang thatak tak om chawalom kan transfer dunya alo ti ma se doctor chuan an hospital chu tiang zo nga an chat fal na thu le transplant tu in helai ani lo chuan a pe don lo thu alo soya kian chu ne tumin Mr. Wang po chuan ramdanga kan kal mai donia ati a chuti chung po chuan kian chuan nilawe ka fa panun na hi ka da kham thei lo ani ti in jingjang ne na chuan irwal chuan kalau ka lang ati tange a azui ta bok jingjaw chuan a ina shwain khuma chuan anam tlu a khoya hantum chu alo chang ve tlata apumna a chuan a khong pal jingjaw thin rim chuan a phone mang chuan doctor kha kolin afapa en kol na chu ti top turin atile a ma se chu tianga ti lo tur chuan alo ngen nangma tilom turin thei top ka chuang ti in angen chiama ti chuan asut le ta sha ma kian ne na chuan a tha e
kava in bua lok dona chumi chung chuan ni om dan tur lo zirang che ti in magazine a pe a akal ngal shower chu onin a in phu tira a rilu chuan engthil te ship nge ka ti tak hi ti in damdoi an chaw te chu a eya a let le chuan kian chu khuma alo mu a zuk pan le a zuk fo pa ma se ani chu alo chei lo alo do deuh top chu lom lawin jingjang chuan min fiam mem ni thoro ti in chuak turin ti a kian chuan ngai damadi le ma se a room atang chuan anam chuak ta thowa room a lu le chu adil nia la ma se a hong du lo chhuata chung chuan doctor kha avakola enge ka fa pachung chang a han ti chuan ani chuan tuna chuan adin huna pa ngai thu in lo changa alom hle li jingjau ka lo me ka fa pa treatment iti top lo wangin ti in lom thu chu a shil non le a alung chu a che hial an dan vel chu jani ne na khan tu emo hian lo report ta ani chuan anom na chang takaron shil turin ati a alung oi lo hle kian chu ko nga lo kalin jani khan lo changa a mu ve le chuan moi lo tak le tham lo tak chuan alo tong khum vela tunma a i moina wanga ilar theinen tuna chuan hanin ente engma inilo hei hian min ti lom hle ani ati a kian thin rim chuan na benga nang hian min benga mo a han ti a alo beng non le a ben ve han tum chuan a kutalo man sak jiani ne na chuan nang hi ini tero generic report lo ti danglam tu kha ati a nangma wangin ka fapa a thi pha che pasin ti ina tong khum ve a ani po chuan lo ni po ni ila engma fia nei lo alo ti ve kian chuan engwangin nge hetia ngai che tak mai orphanage ho ma kanom lai te kha chuan kanau ang cha in ka en che a ichunga ka tha em a ati a lo nei warin nang ka chungai tha amo nangma wanga ka thil nei tur ka nei lo na sajia hi isha ti in homa andu sak che a chutiang bokin skola po chuan tu na una pa jingjawin ke ai angai sak che a ati a mase nang ni lawin ke hi anupui hwal ka ni to a ti in a in hnem le vel kian ne na chuan ka timwal phau khopang che chuan ifa pa po khan atwarang ati a afapa alam tel chu alo du lo hle a nam tu in nang hian ka fapa ti boy tum hlek su I kut mor po I to ka ni chuan ka that du mayang che ti in azuk khoya jingja waron thleng hlole kian chu posanin engthil nge ti ni ya isha ta ti in a ngonga are ka jani la khan min tha tu mani ti in lo hek ve boka kian chuan do ta ni kha asoi alo ti ve a thla in kian chuan in soi thiamin omzia omdon lo ti sha in ngai damadi la jingjang ne na chuan inin nei don ti te kalo sha a kalom pui cheu ti in kalatum mase ani chuan nang hi ithil minru tur azo ma lo chu ka kuta ta I chuak lawang ti in a shila kian chu akal nga dai jani po chu namin enge ti nia in sha ta nang po alo ti a jani chuan ka thiam lo po ani lo ti in apu chele hle a lu ti haiderin jingjaw chuan alo van vat hospital kan kaldonia ti in a poma jani chuan angai kher lo asin ka driver ka lo ngak theiania I boy mai ati a ani chuan angai lo ka shwai thei che alom alo ti ve chutia anin pom lai chu kian ron le chuan a ron mu a an meng phok le kian chuan ka phone ka lak thei nila ka ron la don ti in chhuata mi chu achara rel runna ti sha tak chuan akal sona alyam nu chuan jingjaw pon jani chu chhok tirin I driver chu ko mai ro ti in akal san ve tangal da ya jani po alom lo mel le hle kian chu an chia lo in I thidon khop mai ati zuya jani chu jingjaw ina kalin khuma thila lo chiara ani po aruma jani ron lu chu makati hle a amut kornen chawaron lut bok nen ahma adingin una pa jingjaw ti pan nain kumnga lai kanin ngai zong ve to a zan in hian I hmeichhe ani ka du ani ti in han nai
Jingjao chuan kian kha ngai tua chuak thuta Jiani chu nam sunin chuak turin ati a Jiani po thin rim deuhin atlan chuak ta dai aruma le tin a thin rim hle a enge kha kian aya katlin lo na te shep ni ti in a thin rim khop mai lo ngai reng ro ti in jangtian shi ti chu akola Jiani chuan an pui thiam ron chin jangtian shi chu va mu in a hne na chuan in rem siama watuma a ple na pui turin ti chuan Jianin a hne na I account na million som nga ka lo thun to a chuan I hnai zo huna adang som nga ka lo thun li ang ati a kum nga liam ta a kian le jingja u nau nu thil ton te po kha an mani thil lo ti veki alo ni a Jiani chuan jingja wa nei theinan chuan eng po ti a in huam to mai si a an pui thiam la chuan poisa mai alo du tok lo Jiani chu lo blackmail le tin I thil ti hi jingja khan sha se enga nge anga yang che alo ti a Jiani chuan eng thil chi ange be se a han ti a ani chuan an pa nya om du na lo du lek hi ni in ti chuan Jiani chuan chu pui thiam chu amut puya ti chuan jingja te chung ko chan chin te chu an thalak nen chuan a shil se la enge plan ni ta ang ati chuan pui thiam chuan ka shilang che ti in result chuan anin khule tabok Jingjang nu ron langin a hana chu damdo ina in entir turin local meka ken na mufu ta tlat mai ani hi horoscope le shil lok na ti ve ring mi ni a tun ma a adoi thiam ron na a kian hi an chung ko tan an chia angani alo ti sak to wangin adu lo hle boka chutia a mu ringot po chu poeti ma a han kal le chia chu in chunga chang chuan kha pui thiam jautian shi khan putaron thetla a ma a tak chuan ni khoshi lawin om pha nge a chutia a om chu a pi a kian chuan lo mu wata a boy pui ve ngal bok jangjau nu chu damdo ina khuma lo om to in a han har chu kathi teu hle mai a ron ti chuak kian po ron lutin a bil le kha vel ne na ron luta a han mu chu jingjau nu chuan lo vin nga chiam maya nangma wanga wan dwaina kan to na sa sia hi ti in chutia a umte chu a pu ta vek maya kianin afa patana athil siam ei tura ken te po chu ati bo vek maya a thin rim chuan kian po in sum thei to lo chuan avin let ve ta chiama chutia za lo taka ati chu do to bik lovin anne na chuan I damdo in bil ka pek sak zong te le ka fa patana arsa stew ka siam I pai bok zong nen hian aman min pelet vekang che ati ve a ani la chu alo thin rim tu kut tho mai atuma ma se chwata thil bwa kharapin atol thu a khuma avat lu phei lau chutia anom ve lai tak chuan jingja waron thling ve man chi a anu avapan ngal ani la chuan he nu hian min namani ka thi hi poyeti lo ti in lo hek suya doctor chuan anu chu chwa puin jingja chuan kian chu a hnaya nang hian enge tia in shata a han ti a ani po lawin soi thia matum na a ma se a oi du si lawe nang hian ka thil soi engmai oi don chuang lawani ti ro tingi hetiang ka chungai om ti ina chapa jingja po chu ain thiam lo ve deu ma se kian chuan I khongai ka ngai lo ve ti ina kut chu aben thlak saka atlan chuak ngal dai jingja chuan tu emakolin enge anu chunga thil thleng ti a han zota ani chuan inu in entir tur in chunga changa potla wangin ni kho shelawina oma kian in damdo in chunga shwain a en kol tirani ti in lo shil ta veka anu ron lu po chuan anu hne na chuan asoya itluk chan po kha thil bwa hi ira wangani ti ro ati a anu po chuan soiwak ngai na ashelawe jingjau chu min kal san ro keima om ka du ani ti in a chap der vela Jingjau chuan jawli room lam apana pona chang chuan enin an nu fa chuan an lo in fiama an hlim ve hle Jingjau chu lut she in doctor lut tur ne na chuan akart pe in peturin han ti a aron chwa ve le chuan doctor chuan anu medical bill le arsa stew man chia alag du thu aron shila ti wak ngai na a shelo hle Jingjau po chuan
anu le jani po chu lo ho mekin achunga thil thleng vel te chu alo shila kha mihring kian ka hmu wang vek kha ani van doina ka chunga khan a thlen ni ati a jani chuan ama wanga ni do nem ni alo ti der kwal vel mase anu chuan nulutuke ifelma mani nang hi chu khanu kha kan tan an chhia ni ti in an ge ta chuan an luta pawna chuan asa zupui khoi chu alo thi khong reng maya a han mu chu chap ngalin enge boite omzia ti in alaka nga anom poi ron chhuak ve ngale enge thil omzia tunge hetiang hian ti a han ti a anom pui chuan a sha lo thole tun mai khan ala thasia ati a anu thin rim chuan ilo veng chhalo ni hi kal rang ro ti in a vin shepa anom puinu po chu rang takin alut ngal jani chuan he thil hi jangtian shi ti ani thei mai ngem ti in lo ngai to ve bok chutia asazu pui thia ngai ven lai chuan in chunga chang anom puinu in kapu ti ya a awan shia a man hmu tak chuan an tlan lut ngal an zuk lu chuan apu chu chhuata alo tlureng to a tinge a han ti ya anom puinu chuan kalut kha ti hian alo om to ani ati jingjaw po arun thleng ve a apu chu hospital lama an kalpui ngala operation theater lama an nam lut ngala an ril ru chu a ha hlum hle chutia ril ru ha taka anom lai chuan jani chuan pui thiam kha awa teksa chung thil te chu ati ani em a han ti mase ani chuan ani lo thu in lo changa chuti lain jingjaw pate ya li ha ya arun kal ve a apo chan chen sha in ani hian an company chu nei phet alo tum ve a chutia apua omta ka chuan athi tura nga in li company chu akuta da alo tum chu ni in doctor ron chuak chuan apu chu tuna chuan azia om to thule stroke aneya arun har chuak le kherangem ti an chan lo thu a shil hloma li hai chuan poiti hmel dewa chong si in jingjaw chong khum tel box si chuan company chu ka kuta a om nge ngai ta ni hi ati vela jingjaw thin rim chuan a patia chu awaneka kapu pu ala thi em lawa nang hian chu tiang lo soi re re su alo ti ve anu chuan lo khap ve boka li hai po jingjaw ne na ila shia ang ti in a kal chuak ta ngal anu chuan jingjaw chu a patia chu tiang a ti to lo tur chuan lo ti ve a chutia anin biak lai chuan ko la tonga company lama boina om thule kalwa tur chuan an lo ti a anu ne na chuan apu chu lo ngai ven tur ati in kalatum mase jani chuan lo lungai du su kalo boy pu yang helam chu alo ti ve boka akal nu chuan anu chuan an chunga chu tiang thil lo thleng ta chu kian wanga an chhia an dona ni arin thu chu alo soili a jani chu aruk tak chuan alo hlim hle jawli po apian cham lo ni in aruma chuan no pangdam lo dang nen lom turin an lo oma an lo hlim hle chuti rualin jingjaw nu le jani chuan an room lam chu an lo pan ve meka anu chuan nang nu hian I shedon khop mai ti in a thin rim hle a kian te la chu lim takin birthday la te sa in an lo oma an valu chuan nang ni hetiang hian nuam takin party te in lo neya ril ru ha tak kanom la in ti in cake te pa in thil te chu ati chhia a kian chu an khum ngek mai a fa pa chuan chu tiang ati lo tur chuan a lo ti jani chuan a fa pa ne na chuan inu hi ti in moi lo tak tak chuan a soya kian chuan chu tianga ti lo tur chuan a lo ti ve bok jingjaw nu chuan ron khoya tuma afa pa te khan khatin anu ti su ti ron chana tum le chu thok le khata ni khoshi lawin om ta ringot kian hlau thong bok chuan doctor ne na chuan lo bai pui tur ati in ka fa pa chunga thil chhalo thlenga ni vai chuan in chunga thil chhalo tak ta ti ve ang ati a anu chu anam tlu a ani la chu alo chap vel jingjaw chu arun lut ve cha bok nen kian chu thiam lo zo ka arun ngai le mya maya anu la chuan he nu hian min tha mai po a poisa lo ani hi alo ti vela jani poin alo soi ve bok ma se kian chuan zam map lowin a fa pa chu an mani wangin ni khoshi lawa om thu te alo soi ve a
jing zao chuan ma se hetiang hian kanu iti thei ti na ani hlei nem kanu ani hi alo ti ve ma se ani chuan poi ka ti lo nang ni hi enga tan ma ka ti lo che u ti in a chuak kal maka anu ne na chuan tinge heta kyan mutura ikal ti in a sota chan ngai na asha lo la in jani khan dot mangin alo bum zat zata anu po chuan athu soi chu alo pom puya jing zao chuan nang ni hian thil thalo in ti ani chuan ka pui don ho lo chewania ti in a chwa san ve ngal afa pakya nga lo omin a khongai lutuk chu alo trapa aron harve che buk nen jawli chu kyan po a thoveng ta sota afa pa te chuan anu kalen huna chuan keiman ka veng him tlat to ang che alo ti ve a kyan lung chu ati chhezwal sau company lama po shareholders te chu li hai khan alo kawa apa unconscious a thu le a har le arin lo thu soin company chu akuta a theinan alama tang turin alo ti ma se an ni ho chuan an lo ring lo hle maya ama ero chu lok na tam tak an nen a pek ve tur thu a soi ta ka chuan alama an chan tur thu chu an soya chutia an lo lai chuan jing chawa run thleng ve a patelin hai chulai chu a chhut na pe tin thongai ro kha ipmun ani lo li company na thok pakhat ve mai ni kha chuan shereng ro ke hi president kani a han ti a thinrim dewa thawin a pia chuan na va thu ve jing zao chuan a assistant ne na chuan file chu dilin aron pe a an ma a chuan a phara apu ne na an thil lo sign chu apu chu alo borel ni phot chuan an company chu ama kuta don alo ni a pate ne na chuan engma shil ani shan pa lo apu in arin tok lo em wangin chu wang chuan a hnuai thok te ne na po in ngai to chiang lo wa thutluk na siam lo turin ati hloma jing zao chuan thil vel sha chian tumin hmeichhe pakhat chu klapa awa mu a ma se ani chuan thil a soi that du lo awang chuan akal le ngal dai chuti lain kyan le jawli te po an ina an lo ho ve to a an lo mu hil don mek an kongka ki krian sha ta wang chuan tunge ni theyang ti in a thau chhuaka tunge ti in wa jaw nangma emni awati a thian pa kha emuti in ma se jing jaw lo ni in kani phyang sen lo kongka hi lo hong van ro alo ti lau deuh chung chuan na va hong ta nge kyan chuan enge zan na he tai ron ti don ti in hole va tur chuan a ti a ma se ani chuan a inrin ma in awakis deuh thuta lo nam son vatin thin rim deuh hian haw ngal ton na min za na chete tal nei ve ta che ti in ma se jing cha chuan zam lo tak mai hian I thil tiam kha ila hlen re hlei nem alo ti ve thung karwalin local ro ati chuan alo du lo na sa hle a ti ngai na chilo chuan jing jaw hne na chuan ka in chhung ani a min za ve deuh ro ati a ani la chuan nui deuh chungin I in mo tia en kwalin a in nei tu pa avakola arun thleng deuh ngal mai a hne na chuan a in chu le chhon dila sum tam tak pe ka in hwam awang chuan alo phal na samai kyan chuan a in nei tu pa hne na chuan chu tianga an chunga ti lo turin alo ti a ma se ani chuan I zak na nge sum mu a har sa zia hi shero chuan zan ina in san chuak nga lang che u alo ti a za ngai na dilin zan in cha minom tir sham ro ati a ma se ani chuan ka thu ani to lawe ti ina kal san ta dai jing jaw chuan pan na in poisa in thila ti theizia te chu a han shil li a chuan kyan chu a du anga mai tur chuan a han ti alo du big si law a chan pa ha kolin in a chang min na chuaka khonga in min lo lam thei angem awati a jing jaw chu alo thin rim hle jawli po kai thawin waw juan aron thleng ve che bok nen engi thil omzia ati chuan thon thu sei takani nakina ka shilang che ti in kalantuma jawli po chuan Mr. Juan chu angai na in alo poma an han kal tur chu jing jaw khan lo dangin kyan nen anin nya le a an thin rim le hle to kyan ne na chuan
if pa bone marrow transplant tu po kha ishelawa nilom ni a han ti a ani la chuan nang ang miswal chu ani haulawang nang ve thong chuan ka ngen ngoi lai che po in min pui theilawa ni kha ti in lo chang ve a chan pa po chuan jingja wan ama pe ka ni ti asoyang ti hlawin engma ngai thla ka ngai lo ka lang u alo ti ve se ka ma se jingja chuan arwala an kala ama an zui lo ani chuan aujan company chu ati cha sak vek tur thu asoya ken chu aril ro boy kher mai auja chuan boina om lawang karwalin local ro ti ma se chutianga ama wanga a chan pa tuar tir ve chu du lawin afapa chu pot phein jingjau hne na chuan ole irol chuan kan lo kalang engthil ma ti suang che ati a chan pa chuan lo soi boy dewa ma se ken chuan nilawe lo ti in nang ai ani hi a hausa a min en kol thei zo kang tun ma a min lo puina zong zonga khan kalom lu tukania ti in jingjau chu an zui tange nge a inan va thlen chuan jiani alo oma alo chhon vela ken te chu felmel taka lo bia in local don ti ka lo shelawa ati a jingjau chuan kan ne na na thok turin anom to don ani alo ti ani chuan guest room lian so kawa bwa sayange ati chuan angai lo storage room a khan se atok ati akal zui ngal jani chuan akal nu chuan ken ne na chuan engwangin nge in lo kala ati ani chuan jingjau khawa zot la ti nia alo ti ve boka a thin rim ve hle chanchin vel chu thin rim de win jingjau anu hne na alo va report an pani chuan an thin rim dun hle ken tinu fa chanchin chu chetak takin an soya anu chuan ti dan kan ngai to anga ya ni a han ti jani chuan puithiam ro ni la a tha ang ati anu lo pom zong taka ni bok nen ni a tha ang naktu ka kan vakal ngal don ya alo ti sok soka atu ka lo ni jani te pani chuan kha an puithiam thurwal pui jangtian shi khawa mu in jangjau nu chuan puina avadi la ani la chuan ifapa in nupui nei vat anga ya ni he an chia in ne na ta akyan vat theinan ti in chu in mau nu thar po chu in nei taka omani ati anu chuan jani hi ani thei mayang ti in han soya jani chuan nute chutiang te chu adik thei do nem ni jingjau pon adu lawang alo ti ma se chutiang ngai to su ti in lo zila ole ati zui tabok a plan chu fu ati kher mai chutakara jingjau anu chuan tuna chuan khami zak theilo te nu fa kha kan no chu anga ya ni ati zui tabok ken po chu thil te alo ti faya jali po abula lo thu in thil lo e me ka afa pane na chuan tuna chang chuan heta hian na ka tho angai to do na poi ti em ati ani chuan ai ti lo we alo ti fel tak chuan alo om ve mai chutia anom lai chuan jani te pani an lo lu ta jingja wanu chu ron phut ngalin ken chu aron hau tan ta na ati ngai na shilo chu alo ding deuh top chutakara afapa chuan chutia anu anti chu du lawin khatin ti to su alo ti ve lo be le tin nam so na lo tuma alo haulen sek aku sung chala ako na chu ken khan lo beng sonin thin rim chuan kut min thla ka mo ti in a bianga beng le ta moi lo tak chuan a chong le jani chuan lo en ve reng bok jawli po chu diklo taka pu in asawatui lo e tuwa apu ani chuan karulo ke ei lo re ti in amma akati awa ang mase apu lui tlata a ei lo chung chu ken chuan ke ei lo ti kha alo ti ve ani la chuan fianan ifa papum pui hi ka zai honga nga ka enang ati chu alo lom lo hle ken po mase chemte alaka afapa hantin meu chuan a hlau thong chuan a chemte ken chu alo chu a pai thlak sak chutia an bai lai chuan jingjau khan ron mule che ken diklawa angai le tlata ani chuan thil omzia han soi mase anu le jani khan
an lo soi ve li a dot li rin kian chu ring do le lawin kian te nu fa chu dik lo zawk an ngai le tam me a thin rim lu tuk chu jingjaw hne na chuan dot vek ani so an soi I fapa nge po I chan lawa a ti a ka fapa ni lo tespon a ti chan viau kha alo ti a ma se kian chuan kha result kha adik lo ani jani son a thlak dang lama lom a han ti chuan anu kha na ron beng popa a soi tam man lo jani po alo hlau thong man hle thin rip tak chuan kian chuan van ming chalin ka soye he ka fapa hi I fapa I thisen zom nge yani ati ta ka chuan anu po chuan alo ring ve dewa ani mo ka tupa ni tak taka mo ti in vapan ma se jani chuan nute abuma omsu alo ti a ani po chuan ehe ado soya ka vatlute uve ti in izak lo hle mai a han ti le nu a jingja po chuan thu I bei hwai hle mai alo ti ve kian chuan nang hian min ring ngai lawang in zawai hian in mak hle mai ti in ril runa tak chuan a fapa kai chung chuan an chuak da ya jingjaw chuan jani chu rek ve in an ni chunga khan boina sem su ka ti ni lom ni a ti ve a alo hlau kher mai ma se anu chuan alo chan ve a an ni kha ka in chunga hian an om tur ani lo an om hi ka phal ngai lawang alo ti ve tlata thin rim deuh chuan a chuak da ya anu chuan tuna chuan an nu fa in kan nu chuak to boka nangma ne na inin nei theinan ma kan la le theyang alo ti a jingjaw po aruma lo thu in ko la lo donga apu a that vak lo thu an lo shila anu te zu mu in an pathum chuan hospital an pan ngal apu chu an lo endika enge chanchin ka pu chu enge an a han ti chuan doctor chuan kan thei top kan chwa to a tun mai khan cardiac arrest alo ne ya a han ti a jingjaw chuan en ko na chaber ber do na ngai ani chu ti in a han ro na ma se doctor chuan omzia om to law heti lo chuan ti vak ngai na om to law ani e alo ti a an bei dong hle apurum po na lo omin anu chuan jingjaw hne na chuan ipu thatle theina ka sha sin a han ti a enge alo ti ve wat ma se anu chuan I ring vak lo mai theya ma se puithiam kan ronin nupui nei ni chuan kan chung ko a an che om hi a re do na ti ani a ti a ani chuan kanu chutiang ka ring lo ti shat kha alo ti ve a jani po in loin la fel le velin ni enu te jingjawan a du lo ani chuan in nei tu talangai kher le nem alo ti ve a ma se anu ber chuan engin boina idin ngai zong sa renga in nei te chu thil hote mai lom alo ti ve a jingjaw chuan kanu ti in kian te lo phei han mu chuan kawin apan phei nga la jawli chu doctor ne na lo ve endik ro ti in a kaltira chu ve le jingjaw chu abianga abengal chong khum ve in milo ti boy lo turin ka ti che ani lom ni ati a jani khan lo chang le tin engwangin nge kuti thlak ringota ti a ben ve tum chu aw jang khan alo danga nang hi lo in rol ve su ati chuan kian chuan timo a du ati yang chu nang po engei ni vak bik a han ti chuan jingjaw nupui hwal ka ni hi alo ti a kian chuan noi satin nupui hwal ini rei hle mai mo ti in keini po kanin hwal me ka ti in a chan pa kha avaka ya chu chuan jingjaw chu ati thin rim hle a chu kian chuan mu in a swala chwa ve a Mr. Lee chuan ka chunga feelings anei lian so kem ni nang ai a thin rim wa ang vi a ti a jingjaw po in siam chawatin jani kudwan chuan keini po ni thum nuwa kanin nei do ne jani chan nu ini china nang po I local ve ang chu so mini e a han ti chuan an local tur thu shilin akal nga la an mu lo hlan chuan a hlim mel kha a in thlak chiang hle kian po chu jingjaw nu po alom hle a an hne na chuan ole inin nei na tur hol te kalo ro man don nia at ni ngal zunga kian po a chan pa nen lo thutlang in khoya han tum chu alo om sun wata
khát ya nga anin huala ni ti do ta soi kha ain thiam lo thu lo shila ngai dam lo dil a chan pa chuan min lo mang chang kai moi moi amo a ti a thin rima nga in a hlau thonga ngai dam han dil chula ma se a lo fia moi moi chu ni in engma ni lo kha ti in ama chuan ai nga reng thei tur thu le a pui thei reng thu a shila ma se a ruk chuan jing jao chu a thi kin enge kha pa kha ka tluk lo na a ti neu neuwa doctor le nurse jawli lo en tu te chuan an ron chwa pa chuan chu no pang le jing jao anin an zia velan lo soi chu an pe atang chuan ama na lo she ve renga rin hlel na anei ve chan ta bok anaw te chu kolin an DNA chu test chale turin ati a ma se ram danga in thon donia test tur chuan ati zui ngal huna lo liama anin nei ni tur lo thleng ta a mai chama chuan an pastor chuan jani ne na chuan li jing jao hi I nei du angem I pasal ni turin alo ti a o du e ti in lo chang wat ken te po an lo om ve rana jing jao a han zot ve chu alo chang thei lo a ril ru chu a boy mel le a an mi som te po chu an lo phun sap sap to mau pa hian a thul le thun to na vani du mel ve an lo ti a anu chuan chutiang thuma som lo soi su a lo ti wat chutia ril ru boy taka om lai chuan anaw pakha chuan an DNA test result run shelin a in mil thu a run soya a chiang tabok jani khan lo ti dang lap nge ni ti chu pan na yin I thil ti ka sheta nang hian kha result kha I lo khoi dang lamani ti ro ti in azota jani hlau chuan chingchi in min ngai dam sham ro nangma ka mangai wang che ani ati chula a aw roi bok an shoi chuak zui taboka jing jao chuan mi puite ma a chuan in nei na chu a omang kha mau nu ni lawin midang nen a han ti a anu lawin rol vatin ni lo so nu so I nei ka rem ti ngai lawang a lo ti ma se ngai poi mo lawin ken lam chu avapana zungbun phorin ama a ava chingchi a min nei du angem engem ka she chuak to anya chuan coloring lo che kha ka ti palani ati a ma se ani chuan alo du ozong lo mai a zungbun chula in a vom bo da ya nang hi ka nei ngai lawang che ti in atlan chuak ta dai jing jao po ril ru ha dewina oma anu run kalin engthil ngei ti kha isha chiang yem ti in ava hawa ani kha I nei theilo ti in ama wang khan boy ne kan tok nem lutuk kum nga liam ta a accident te chuan hei ipu po athi lo chawa a han ti a jing jao churun thawin kum nga liam ta a ati a anu chuan a tong swal ti a shet tabok horoscope in mil lo ti kha pui thiam khan min shila a han ti chuan tu pui thiam ti in zota a shila jing jao chu akal zui ngal pui thiam pa kha manin jing jao chuan zona alo zota ani chuan a hlo em awang chuan engkim shilin ati tir tu po jani ani ti asoya ani khan min wawa katilo theilo ani alo ti vele boka amma a anin kar chha chante accident zong zong te po kha jani ti ani thu chu apwang ta veka jing jawa thin rim hle anaw te ne na chuan pui thiam chu tuifin ra ta pai tur ati in jani po chu lo songa ron shwai ngal tur chuan a tingal tuar ra anaw te zinga pakhat chuan jani a in ti hlum thu shilin atan lekha nu chha chu a pe a han chiar chu atan ati tu le a mangai thu vel chu alo zia ka a thin rim kher mai a thi emo adame mo po ni se arwang po zong chuak tur chuan ati hloma ken po wow job khan ei tur te alo siam saka I cha empty in alo ngai to vel le a cha thu in alo chang chuti rwalin ken ni na chuan jing jawan in nei puya a soma a hnyala wang khan alom thu te shulin thil shil tur che kan nei ani ati a ipte changa zungbun a han phora a ching chi don chuan ken chuan nilaw ti su nang chu ka chhiani ni a ka mangai theilo che ati a chan anglo chuan kanin kar hi a in thlak theilo wang alo ti wow job po chu a thin rim ve le a tinge enge kha pa kha ka tluk lo na ti in lo soye
chutia anom lai chuan jingjao chu arun lang hlola ron lutin arun namsuna arun neka kian chuan nilo ti in lo beng ve bok jingjao zawk chu alam hoya arwala kal tur chuan ati a in soifia na te chu ngai thaturin le ngai dam tur te chuan a han ti a mase kian chuan alo theilaw ani chuan ikianga kom thei to don lo ani chuan min that mai ro ati a kian chuan isoi ang chuan ti in an bula bottle chuan alu chu a vopopa alo in dang box si lo a thi run chuak nga la kian chuan ti ngei lo in dan lo ti in a chap jingjao chuan chhuata zung buna han mu chuan inin nei do nem ni ati a kian chuan o ti do lo soin chu wang chuan min ti boi to su ati a jani po chu alo la dam reng hospitala mai to amin luggage lian tak nen alo vakala jawli ruma lutin nim hlum anim tira alo ru chhuaka a chhuak le lam le kian local che chu in tokin a man mo le a kian po chu a thian pa khan lo kau dingin a thil ti wang khan ngai dam lo dil ani chuan a poilo mase tu na chang chuan in mu to lawang ti in lo changa a fa paru ma han lu chu alo om re box si lo a hlau thong hle a chutia om lai chuan ko la dong jani lo ni in ifa pa ka kola dama ila mudwani chuan nangma in lo ka lang che ti in akal na tur a shil nga la a soina awathlen chuan jawli chu shria lo phwarin jani chuan chemte ni na lo tina in beng dai turin a han ti mase jani chuan nang hian min ti chhevek ani una pa jingjao kha ka du na arei to asin nangma wangin ka nei theilawa ati a kian chuan atana abyak sak tur thu han shila mase jani chuan nilaw min du thei to don law hei hi afa pa ni ti a she to ani ati a kian chuan atina ang ti a hlau bok nen engtin ma ti su ka fa pa kha ramdanga ka kalpui mayang mun hlataka innuna kan lo le to lawang ati a chutia anin biak boi pa chuan afa pan thuta chemte chu ati tlak saka charli arun vi atum chu akutin lo danga anem sona jingjao po arun thleng ve chia an fa pa chu phelin an boi puya mase jani kharun thole in kian churun vi atum mase jingjao chuan atak sa alo dangin ama zawk chu avi pha a jani po churun manin jingjao po chu ahliam chu anati mele a ni kho shelawin om nge hospital lo langin khuma ni kho shelawin jingjao chu alo mu a kian chu lo om ve in anwarun thlen chuan afa parun bu a arun chap kian lo om chu an khumin nangma thil ti emni ti in a hau chiama mase jingjao no pakhat lo om chuan thil om zia alo shil fia a sha thiam ve ta deu doctor run lu chuan chen chin ron shila jingjao chu a hma loka bone marrow transplant ati na hliam le tuna a hliam wang chuan ni kho shelawa ala om reng angai tur thu te a shila kian chuan bone marrow transplant a han ti a oni e jawli petu kha ama hi alom ati ta ka chuan a sha thiam ta khati chung zong khan kalo sha thiam du lawa ti in a in thiam lo ve le chutia an boi hle lai chuan li hai la khan company akuta a om theinan alo be ve boka mase shareholder so chuan an lo thural pui du vak lawa a reu ru pu a ha ve man hle a office a om lai chuan ko la donga a han lak chuan li company a nei theinan a pui thei tur thu dongin chu thu lo shil tu chu au jan kha alo ni a li hai po chuan a rem ti thu awa shil ve bok au jan chuan a pui ani chuan li group atangin 50% anei anga yang alo ti ve boka alo rem ti zel hepa hian jingjao alo ho hle in anei zong chu lo chu sakatun ve hi ani a chung chen chin te chu jingjao no pakhat chuan kian chu awa shila an po berni kho shelawin a oma tuna jingjao om le si a li hai hian ni na achela ni chuan jingjao po a no chwa thei tur thu te asoya anu poron lut ve in arun she ve a chung thil thleng te chu kian thiam lawa alangai de utlat boka
mase ani chuan nilo chu tiang thil ka thlen tir ngai lawang ti in kian chu a chhuak ve ngal apu po kharon langin akut chu aron ti che ve zewa company lama po conference an lo neya li hai le hau chau te po lo chang dunin company chu an thu hnuai da an lo tum ve hle shareholders te po chu min an lo tuma an lo min man vek to ma second kian khan jawli shwain avalut lol hau chuan po a phu chiang hle a an ma a chuan a fapa chu jingjaw fapa ani thu le amma a lo ani pon a fapa chuan a ro chun thei thu aron soya maseli hai chuan a lo ring lo na sa enge he no pang hi a fapa ni ngo theyang a lo ti a mase an DNA test result kha a lo ke nga a mu ta hloma hau chuan khan ron in rolin ken chu du tok turin le kal turin a lo ti a du si lo chu a thin rim ve hle a amma a DNA test result diklo zo khalo phor ve in a thu soi khado tani aron ti a an boy le tamap mai chutia an boy lai la chuan apu kha aron lut hlol maya an vai chuan a chuang hle a li hai chu aron benga aron hauzui shebok ani po chu alo thin rim ve hle a amma khan lo thilo lo la a thaturania ati chuan apu chuan ani chuan nang hi emni kadam doi lo thlaka stroke ka nei na chan kha ati chuan ani thu in alo changa athin rim in sum thei to lo chuan apu chu imol hle mai mo hei wang hi alom kan company po nang ka fa pa hne na ka hlan thei lo alo ti ve boka li hai chuan alo chang ve zel nang putar hian he company hi yen kol thei to lawang a han ti chuan ken chuan tupa a nei lom chuan kei po a guardian ka ni na angin kan pui nge yang alo ti a thin rim deuh chuan ni hai po akal taringot jingjaw la chu hospital khoma ni khoshe lawin alo la oma akya nga an nu fa lo omin an lo chapa ken chuan ngai dam te alo dil jawli po chuan apa ti in a kau ve a maktak main arun har rel mai hun te alo liama an chung kwa po in zomin an lo hlim tlang hle maya ken le jingjaw nu po chu an lo in rem to a infiam en pa chuan an lo ti a ani nei ni lo thlenga nal tak maya in chein mai cham lam an lo pan pheya an hlim hlom kher mai pastor in jingjaw chu ken hi inupui ni turin ipomem ati a o pome alo ti vat ken ne na po jingjaw hi ipasal ni turin ipomem a han ti ve a chan ma chuan a fapa te khan o apome alo ti khala an nui dar zungbun te in bun ti rin inin nei fel thei ta nupa a kapuanga che u ati a top ta